Kabalpur thingtlang khua chu Rohtak district Haryana awm a ni a. Chu khuaah chuan putar pakhat kum sawmsarih upa Taktir Singh chu a cheng. Ani hi pa taima tak mai a ni a, zingah hma takah a tho thin a. Chumi hnuah chuan dar sarih bawr velah a bawngte chu chaw leh tui a va pe thin a ni. Hetih hun lai hian ani chuan bawng panga zet mai a enkawl a. Chung thil chu a nitin thil tih thin dan chu a ni ve reng reng bawk a. Mahse nikhat chu chutiang chuan a tih laiin thil danglam tak mai a hre ta a ni. Kum 2009 September ni 15 kha a ni a. A hma zan chuan Taktir Singh-a chu pawn lamah a riak chhuak a. Vairamah chuan khua lum avangin pawnah hian mi engemaw zat chu an riak chhuak vo fo thin reng a. Ani pawh hian inchhung chu lum a tih deuh avangin pawn boruak thawleng chu a dawn duh a vangin pawnah chuan ani hi a riak a ni. A dan pangai teh bawkin zingah hma takah tho a. Tichuan tuk dang ang bawkin a bawngte chu chaw leh tui a pe leh ta a ni. Chutia bawng ina a khawsak mawlh mawlh lai chuan ni dang ang lo riau hian a hria. An in lamah chuan eng thawm mah a awm lo a, a reh hian a reh ngawih ngawih mai. Ni dangah chuan chutiang hunah chuan a nupui emaw, a monu emaw chu an tho tawh thin a, a nih loh pawhin naupang dangte pawh chu an ri le lu tawh thin a ni. Amaherawhchu chumi tuk ber kherah chuan tumah dang chu an rawn tho lo a, inchhung chu a reh thuap ringawt mai. Tuk dang chu ni sela chu an ri le lut tur a ni a, mahse chumi tukah ber kher chuan a reh hian a reh ngawih ngawih a. Taktir Singh chuan thil awm dan chu tha lo riauin a hria, chuvang chuan inchhung lam chu vaen a duh ta a ni. Enga ti nge maw tun ang hun thleng thlengah an la mut le tiin thinrim zetin a nupui fanau te ho chu kaihthawh tumin inchhungah chuan a lut ta a. A bawng chaw pek pawh chu kalsanin inchhung lam pan chuan hmanhmawh zet chuan a lut phei. Kawngkhar bul a va thlen chuan kawngkhar chu tlem hian a lo inhawng a, a luh len theihna turin kawngkhar chu a nam hawng zau deuh. Tichuan inchhungah chuan a lut ta a, inchhunga a luh a a nupui fanaute kaihthawh a va tum chuan a thil hmuh chuan ani chu a thawng hle mai. A nupui fanaute chu an zavai maiin an lo boral daih vek tawh a. Chutia a chhungte ho an thih tak vek si avang chuan Taktir Singh-a mang ang lutuk chu a au ta chiam chiam mai. A au thawmah chuan an thenawmte chu an rawn tlan khawm ta a. An thenawm khawvengte pawh chuan chhunga thil thleng chu an rawn hmuh chuan an thauah a man nge ngawi rengin tih tur ber hre lovin an vei an vei ringawt mai a ni. Inchhunga cheng mi pasarih te chu an thi a, an zavai mai chuan a reh hlum an niin a lang a, engtitia an zavai maia thawm nei lova thi ringawt mai nge maw an ni ang le? Pawnah khan Taktir Singh chu a riak a ni si a, chumi zan chuan ani chuan thawm engmah a hre bawk si lo. Mita hmutu tumah an awm lova, Police te pawh chuan finfiahna awm thei awm ang chu an dap nghal. An awmna chu thingtlang khu a nia, chu khuaah chuan mi rethei te te an cheng a, chutiang thil thleng chu an khua chuan an la tawn hriat ngai loh a nih avangin mitin mai chu a rap em em a, a thawng tak zet a ni. Engpawh ni sela, chung a chhungte chungah chuan enge maw thleng ta chiah le, kan thlirin kan ngaithla ho dawn nia. Khawngaihin a hmasain kan channel hi i la subscribe lo anih chuan min lo subscribe sak ve la, like leh comment te pawh kha a tih theih vek a, tin chu mai bakah i theih phei chuan hype kha min han tih sak ve la a va lawmawm dawn em. Ka channel kal tlang hian Myntra leh Flipkart ah i duh zawng zawng i lei thei bawk a, min lo tih sak ve anih chuan ka lawm viau ang. Awle kan case ah kan lut chhunzawm ang a, Taktir Singh Dagar chu kum 70 atanga kum 75 inkar bawr ve lo upa a ni a, ani hi tun hma chuan sikul zirtirtu a ni thin. Amaherawh chu a lo upat tak hnuah chuan sorkar atangin superannuation angin a chawl ta a. Superannuation tih hi kum tling zana chawl te sawi nan i tlangpui a, dan tlangpuiin kum 60ah hian sorkar hnathawkte chu superannuation in an chhuak thin a ni. A hun lai chuan ani pawh chuan mi tam tak chu a zirtir chhuak ve a, heng te vang hian an khuaah chuan zah a kai ve hle. Kabalpur khuaah chuan ani chu zirtirtu pension a nih avangin khua mite chuan an za em em a, amah mai ni lovin an chhungkua chuan zah an phur em em a ni. Zan phur tih kha tawngkam dik lo te pawh a ni mai thei a, zan kai te pawh ti zawk ila a dik zawk ang. Dagar chhungkaw inah chuan engtik lai mai pawhin hlimna chuan hmun a aw ve tawh thin a, an chhungkua chuan hlim takin chu inah chuan an cheng ho thin a ni. An thenawm khawveng te pawhin an ina inhau ri chu an hre ngai hauh lo va, an chhungkua chu sawi tawngin chhungkaw zahawm tak an ni bawk nen, an thenawm te chuan an chungchang chu a chhe zawnga sawi tur an hre tlem hle. Taktir Singh-a fapa upa ber kum 45 upa Surendra chuan a nupui fanau te nen a nu leh pa chu an enkawl a. Ani hi tunah hian Forest Department-ah Forest Guard angin hna a thawk. A nupui Promila kum 40 upa chu hmeichhe zah kai tak mai leh inchhung ngaihtuah zet mai hi a ni a. A chhungte harsatna tanpui turin engtik lai mai pawhin an tan chuan a awm reng mai a ni. Anni pahnih hian fa pahnih, fanu Sonam leh fapa Aran kum 14 upa te chu an nei a. Tin, Taktir Singh-a nupui Puri Devi kum 70 upa chu an hnenah chuan a cheng ve bawk. Taktir Singh hian Surendra mai ni lo, Bhupendra leh Kuramvir te chu a nei bawk a. A fapa Bhupendra chu tunah hian sipaiah a tang mek a, ram dangah awm daih a ni. A nupui chu a boral tawh avangin a fate pathum chu a pu hnenah chuan a awm tir a. An fapa naupang ber Kuramvir chu hmun dangah hnathawkin a awm ve bawk a. Kum 2009 September ni 14 thawh tan ni-ah chuan Kabalpur chu nidang ang bawkin boruak a pangai leh hle a. Dagar chhungkua te pawh chu zanri ei turin an thu khawm a. Chutia zanria te an ei lai chuan an titi mar mar a. An zanri ei khamah chuan an za chuan an mahni room theuhah chuan mu turin an lut ta a ni. Chumi zan ber kher chuan Taktir Singh chu a awm a nuam chiah lo va, pawn lamah thli thaw dawng turin ani chu a chhuahsan ta. Chutiang chuan ani chuan a ti fo thin reng a, kan sawi tak ang khan vai ramah chuan vai putar thenkhat hi chu inchhunga riak loin pawnah hian an riak ve fo thin reng a ni. An khum chhuat awng siar suarah hian an mu mai a. Chung an khum te chu mau a siam hi a ni tlangpui thin. Vai ram kal tawh thin te chuan chu thil chu in hriat ve ngei ka ring e. An in kawt zawl maiah chuan Taktir Singh chu a mu ta a, chumi zan chuan zanriah pawh chu a ei tlem viau mai. A zanriah tur pawh chu inchhungah ei lovin pawnah chuan an rawn chhawp sak a. Taktir Singh chuan chumi zan chuan kan sawi tak angin pawn lamah chuan hun a hmang ta. Tuk zingah chuan khu a lo var ve ta a, Taktir Singh pawh chu a lo harh hlawl mai. Kan sawi tak ang khan ani chuan a harh ve leh a bawng te chu chaw leh tui a pe thin a. A tir lama kan sawi tak ang khan a bawng chaw pek lai chuan an in lampang chu a reh riau a hriain a ngaih a tha ta lo va, inchhungah chuan va lutin inchhunga a nupui fanau te a tute ho lo boral rum mai chu a va hmu ta a ni. An thenawm khawveng an lo tlan khawm a, an nin police an ko bawk. Police te pawh rei lo te a an inah chuan a rawn thleng. Police te chuan inchhungah chuan ruang pasarih an hmu tih an sawi a. Chu inah chuan Taktiar Singh bakah a nupui Puri Devi te, an fapa Surendra bakah a nupui Primala te, an fanu Sonam bakah Arvindan te, anni bakah Bhupendra fa pathum naupang te tak te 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 chu an hnenah chuan an cheng a ni. An pakua zingah chuan Taktiar Singh chauh chu damin an hmu a, midang zawng chu an thi ni ngeiin a lang. Amaherawh chu an zingah chuan Sonam ruang chu hmuh tur a awm ve lo va. Tunah hian Sonam chu kum 19 upa a ni ve tawh. A ruang an hmu bawk si lo va, a thi nge a dam tih police te chuan an hre lo. Khawiah nge a kal ang tiin an inrian chhiak nasa mai a. Inchhung chu nasa leh zualin an dap ta. Chutia inchhung an dapna lamah chuan bathroom-ah Sonam chu ni khu hre lova lo tluin an va hmu ta a. A mar te chu an han check nghal zung zung a, a lo la thi lo a ni tih pawh an hria. Eng pawh ni sela zan khat thil thu a in pakhata chhungkaw member pasarih an han thi rual thawt mai chu khua mite tan pawh chuan a va rap awm dawn teh lul em. Chutiang thil chu India ram pum ang pawha thil thleng zen zen lo a ni a, an state-ah pawh a thleng khat ve viau mai. Chutiang a nih vang chuan chu thil chuan chanchinbu mite a hip khawm nghal thuai thuai mai a. an chaw tui ber a ni zui ta a ni. Taktir Singh leh an tunu Sonam te chu damdawiin lamah hruai an ni a. Chutih laiin police te chuan inchhung chu finfiahna a awm thei dah lo maw tiin uluk takin an lo check a. A tira a lan danah chuan chung inthahna thleng te chu inrawk tumna kal sual vanga thleng ta niin a lang a. Tute emaw chuan an inchhung chu rawk tumin inchhungah chuan a rawn lut ang a, an thawm hretute chu anni chuan an that ta mai niin a lang a ni. An thawmhnaw bawm engkim mai chu misualte chuan an hai darh chiam mai a, inchhunga tlereuh zawng zawng pawh chu an la bo vek mai. Inchhunga tlereuh leh thil hlu awm zawng zawng chu engkim mai chu a bo bang awm loin an rut fai leng mai a. Chutiang a nih vang chuan inrawk tumna kal sual ni ngeiin police te chuan an ring kan tih tawh kha. Police te chuan duh chu ni sela chu chutiang chuan chu case chu an ti tawp thei ngei ang. Amaherawh chu police te tan chuan chuti maia chu case ti tawp chu thil tih chi niin an hre lo a. Finfiahna awm thei hrang hrang te chu chhui zelin thil nihna dik tak hailan chu an tum ber a ni. A hmasa berah chuan chu inah chuan luhruk tumna a awm em tiin an han dap te te a. Amaherawhchu chu inah chuan tuman luhruk an tum lo niin a lang a. Thil sual titu chuan inchhunga mi nen inzawmna a nei ngei ni pawhin a lang a ni. Tala te chu tihchhiat a ni lova, kawngkhar pawh tihchhiat a ni hek lo. Tukverh te pawh uluk taka enfiah a ni a, leilawn han dawh kaina ang chi pawh engmah hmuh tur a awm bawk si lo. Tin chu mai bakah police te chuan zawhna han nei. Chu chu engvang ngawtin nge chu khua khaw lian lem lo taka inrawkna kalpui a nih tak ang? Dagar chhungkua chuan pawisa tam tak an nei a zeng pawh a ni bawk si lo va, chuti taka hausa han tih tur pawh an ni hek lo. Chutiang thil rapthlak tak mai titu chuan an neih rosum vanga ti a nih chu an ring thei lo a ni. Mitin mai chuan a ngaihna han hre lo tlang em em a. Chuvang chuan police te chuan chu mizana thil thleng chu uluk takin an chhui nawn leh zel. In an dapna lamah chuan thil mak tak mai an hmuh chhuah belh a. Inchhung atang chuan damin mi pahnih an la chhuak leh ta a ni. Taktir Singh leh Sonam te chu police te chuan thu an zawt fiah nasa hle a. Chutih laiin in lam chu police thenkhat chuan an lo dap ve bawk. Police te inchung lama an han lawn chhoh chuan mi pahnih hi leiah chuan ni khawhre loin an lo let reng mai. Anni pahnih chu an chauin an chak loh hmel em em mai lehnghal a, eng emaw a hrai ruih hrep ni mai awm hian an lang a ni. Police te chuan chung mite pahnih chu an han dawp ta a, anni pahnih chu electrician an lo ni reng mai. Anni hian in chu wiring an lo tihsak a. Anni chuan police hnena han sawi dan chuan a tlai lutuk deuh tawh avangin pa ber Taktir Singh chuan an ina riak mai turin a ti a ni awm e. Chaw lei tur te pawh chu an pe vek bawk a. Chutia chaw an ei kham chuan anni pawh chu chu inah chuan an riak ve mai a, amaherawh chu enge thil thleng chu an hre hauh lo niin an sawi a ni. Chu thil chu police te chuan mak an ti hle a, a ngaihna pawh an hre lo viau mai. Zan rei tawh takah electrician pahnih chuan chu inah chuan enge maw han ti ang le? Anni pahnih chu an han ring hlel leh rih thin a. A mak ve bawk a, chu inah chuan naupang leh hmeichhia tam tak an awm a, chutih laia kara mikhual pahnih an ina han riah tir ngawt mai pawh chu police te chuan an ring hlelin an awih vak lo a ni. Police te chuan inrawkna kal sual ni te chuan a han ring leh rih a. Amaherawh chu inchhungah chuan han luh luihna ang chi kawngkhar tih chhiat engmah awm bawk si lo. Anni pahnih chuan an thiante puiin chu inah chuan tualthahna chu a thleng ta zawk em ni ang. Mahse chutiang pawikhawihna rapthlak tak chu anni pahnih chuan thlen tir ta sela, engvang ngawtin nge chu laiah chuan an la awm ang tih chu an zawhna a ni. An dinhmun lah chu a la tha vak lo zui leh nghal a, damdawi rui hrep ang an ni. Chuvang chuan police te chuan damdawiin lamah anni pahnih chuan hruai ta a. Amaherawh chu police te chuan rinhlelh Lisa anni pahnih chu an telh ta tho mai. Chu ina thil thleng te chu police te chuan an hrethiam lo viau mai a. Kha mizana pa ber Taktir Singh-a inchhunga awm lo ringawt pawh kha police te mak tih a hlawh a. Midang zawng inchhunga an rih laia pa ber pawn daia a rik ta mai chu police te chuan mak an ti a. Chu mai bakah an mikhual te zawk inchhunga riah tira pa ber pawn a riak ta tlat mai chu police te chuan an hrethiam lo a ni. An chhungte ho an thah chiam laia Taktir Singh-a chauh inchhunga awm lo chu police te chuan an hrethiam lo tak zet a. Chu mai bakah ruang hmu hmasa ber tu kha Taktir Singh-a hi ni bawk. Tualthahna chungchangah hi chuan ruang hmu hmasa ber tu hi a tlangpui thuin rinhlelh an kai thin viau a. Amaherawh chu pa ber chuan engvangin nge a nupui fanaute a tute zawng zawng chu a thah kher ang le? An thenawmte ho ko a police te rawn hrilh tu kha Taktir Singh-a tho hi ni bawk si. Tichuan police te chuan Taktir Singh chu thu an zawt uluk ta viau mai a. Tichuan Taktir Singh-a nunhlui te chu an chhui chho ta. Tun hnaia awm dan te pawh chu thenawmte an zawt fiah nasa hle a, amah pawh chu thu an zawt uluk viau mai. Amaherawh chu a chanchin an chhui chian zawh poh leh Taktir Singh-a sualna chu an hmu zo lo ting a ni mai sia. Taktir Singh chuan hmelmai emaw thil tih sual ang chi emaw a lo nei bawk si lo a, chutiang ti duh tur chu niin a lang tlat lo a ni. Chutih lai chuan mi pasarih an postmortem na result chu a rawn chhuak ta bawk a. Report a inziah dan chuan anni ho zawng chu zan dar 11 atanga dar hnih inkar a thi niin an lang a. Chu mai bakah heng mithi zawng zawng te hian sleeping pills chu an lo ei vek a ni tih chu a rawn lang bawk. An chaw ah chuan tuin emaw sleeping pills a pawlh ni ngeiin a lang a. An muthilh lai taka heng mite hi thah an niin a lang bawk a ni. An za chuan hruizen pakhata thah vek an ni tih an hre chiang a. Hruizen hmang chuan an muhil tui lai reh hlum an ni ngei niin a lang. An nghawnga hrui hnuhma atangin chu thil chu a lang chiang a. Chutih rualin inchhungah khan Sonam chu awm vein ani chauh chu dam chhuak a, ani hi nikhaw hre loin an va hmu nih kha. Ani chu damdawiinah chuan a lo harh tawh a. Sonam chuan thil thleng chu a hriat chhuah zawh loh thu police te hnenah chuan hrilhin a hriat chhuah leh tak hnuah chuan a hlau hle mai niin a lang. Amaherawh chu police tena thu an han zawh piang mai chu a hre lo zel mai bawk si a. Chu mai bakah a thusawi te chu a thlak zut mai. A chang chuan ruk ru chu inchhungah an rawn lut tih ten a sawi a. A chang leh zanriah an ei khamah chuan ani chu a hmui hil a, thil thleng te chu a hre hauh lo tih sawi bawk. Chutiang tleirawl kum la naupang tak mai mang ang taka a awm chu mitin mai chuan an khawngaih hle mai a. Ani chuan zan khat thil thuin a chhungte zawng zawng chu a chan a ni bawk si. Tunah chuan a nu leh pa an boral tawh a, a unaupa a boral tawh bawk. A hmel an hmuh chuan Haryana mipuite chuan Sonam chu an khawngaih tlang hle a. Haryana Chief Minister Bhupinder Singh Hooda pawh chu damdawiinah chuan rawn kalin Sonam chu a rawn hnem hial a ni. Chief Minister meuh a rawn kal takah chuan chu case chu a na mai lo hle a ni tih a hriat mai a. Police te tan pawh chu thil chu chinfel ngei a chak awm viau ang. Engtiang pawhin chu case chu harsa dawn mah sela ani chuan chinfel ngei chu an tum ruh ta. Zawimuangin investigation chu han kalpui zel a, an rinhlelh te pawh chu han chhui zui zel. Chuta tanga an thil hmuh chhuah taka chu Tualthattu chu inchhunga mi nge mai chu ni tih chu ni. A chhan chu chu tualthattu leh inrawktu chuan inchhung awm dan chu a hre chiang em em mai a. An chhungkaw member ho riahna chup aw chu bahlah miah loin a hre thei tlat mai. An chet dan zawng zawng pawh a hre thei niin a lang bawk a. Police ten rei fe mai an a chhui an han chhui takah chuan Sonam chu police te chuan an ringhlel ta ber a ni. A mobile phone call record te chu an chhui chiang a. An thil hmuh chuan police te pawh a thawng tak zet a ni. Tualthahna thlen zan dar 11 velah khan Sonam chuan tu emaw chu bia a. Chu number chu police te chuan an chhui zui nghal zat mai. Chu phone number chu Naveen-a phone number a lo ni a. Ani chu chung lai vela cheng ve tho chu ni. Tichuan police te chuan Naveen chu zawhna han zawt ve leh tan ta. Tichuan an hriat duh tam tak chu Naveen-a ka atang chuan an hre thei ta a ni. Sonam leh Naveen te chu an lo inngaizawng reng mai a. Amaherawh chu an nu leh pa te chuan anni pahnih inngaihzawn chu an lo rem ti vak tlat lo mai. Tichuan police te chuan Sonam chu damdawiin lam atanga a chhuah theih tak avangin an dawp ve leh tan ta a. A tir lamah chuan Sonam chuan pangchan a chhuah viau a, police te chuan thu pawh an zawt fiah hlei thei lo a ni. A thusawi te chu ring turin police ho chu a ngen chiam chiam mai a. Engmah a hriat loh thu a sawi deuh chhen mai. A tawrhna nasa tak avang chuan amah chu khawngaih turin police te chu a ngen lawm lawm mai a ni. Amaherawh chu police te chuan lem a chang niin an hre tlat a. Chuvang chuan Sonam chu an dim vak duh lem lova, zawhna chu an zawt deuh sek sek mai a, inpuan tir ngei chu han tum a ni. Engvaiin nge amah chauh chu tualthattu chuan a thah loh bik? Engvaiin nge bathroom ah khan nikhaw hre lova ha lo awm theih? Engtikah nge nikhaw hre lova bathroom ah chuan a tluk luh tak tih te chuan zawt a. Chutianga thu har pui pui an zawh takah chuan Sonam pawh zam zo ta. Thu dik chu a zep tlat a, dawt a sawi deuh reng mai. Amaherawhchu chu police te chuan finfiahna eng eng emaw an lo nei tawh a, chumi hmang chuan Sonam chu an dawp a, a tawp a tawpah chuan a inpuang lo thei ta lo a ni. Nakinah chuan police te chuan Sonami chhungrila sualna ril tak mai lo inphum ru chu an hai chhuak thei ta a, thil sual titu chu Sonami chu a ni ngei tih pawh an hre chho thei ta a ni. Sonam leh Naveen te chu an naupang tet atangin an lo inkawm tawh a, Reilotea an ni pahnih chu an inngaizawng chho ta bawk. Amaherawhchu an inhmangaihna zinkawng chu a bum boh chho ve hle a. Haryana hnam danah chuan an ni pahnih chu inngaizawng thei an ni lo a ni. An ni pahnih hi Gotra inang an ni a. Gotra han tih chuan an thlahtute a ni ber ang chu. Hnam inang an ni miau a. Inchhungkhat hnai tak mai han lo ni. An hnam danah chuan Gotra inang inngaihzawn leh Nupui pasal a inneih chu sual a lo ni reng mai a, an ngaihdanah chuan unau inngaizawng ang an ni. Hetih hun lai hian Sonam chuan Nikiram College-ah BA first year a zir mek a. Chutih laiin Naveen chuan Computer Diploma course a zir ve bawk. Anni pahnih chu an inngaizawng satliah lo hle a, an lo kal thui tawh viau mai. A chang phei chuan an lo inbawh thuah zauh zauh tawh a ni awm e. An nu leh pa te chuan a inngaihzawn chu han hre ta a. Tichuan, Sonam leh Naveen te chu an hau ta hrep mai a ni. Chu mai chu duh tawh loin Sonam chu inah chuan an khung a, college a kal pawh an phalsak tawh lo. Amaherawh chu an nu leh pa te chuan tur lui viau mah sela anni pahnih chu a inthen thei bawk si lo a. Chutiang in hmangaihna vel vang chuan anni hian hetiang hian an lo ti ta a ni. Sonam leh Naveen te chuan ruahman a tenawm tak chu an siam a. An inhmangaihna zinkawng daltu an nih dawn phawt chuan an chhungte pawh chu dah that mai chu an ti ta a ni. Naveen chuan a nu lama a laichin pakhat chu va bia. Ani hi Jajar, Chachar village a mi a ni a. Ani tanpuina chuan sleeping pills mum za zet mai chu an lei ta. Chung sleeping pills chu powder ah chuan an siam a, Chung thil chu Sonami hnenah chuan an pet zui. Tichuan September ni 13 kum 2009 chuan Sonam chuan chung thil chu dawng a. September ni 14 zan zanriah an siam laiin chung thil sleeping pills chu an zian rei ei turah chuan a telh ta a ni. Sleeping pills chu a pawlh hnem thawkhat bawk a, an zavai mai chuan zanriah eikham ah chuan nikhaw hre lovin an mu ta chiah chiah mai. Sonam unaupa Arvin pawh chuan electrician pahnihte chu a lo han pe ve a. Anni pahnih hi inchung lamah hemi ni hian hna an thawk a ni. Chumi zan chuan Pu ber Taktir Singh chu a awm a nuam lo va. Chaw pawh chu a ei mang lo tichuan pawn lamah chuan a chhuak zui a. Chutih laiin an chhungkaw member dangte chuan zanrih chu tui ti takin an ei. Zandar kua velah chuan nikhaw hre loin an awm vek tawh a. Sonam chuan a phone chu lain Naveen chu va be ta a ni. Naveen chu mah chauhin rawn kalin inchhungah chuan a rawn lut a. Tichuan an pahnih chuan Sonam leh Naveen te chuan an chhungte zawng zawng chu an that ta a ni. A hmasa berah Pi ber Buri Devi chu an that a. Chumi hnuah Sonam nu leh pa chu an that ve leh. Arvind an thah zawh hnuah chuan naupang pathum te chu an that zui leh ta a. Chung mite chu Sonika te, Monica leh Vishal te an ni. Nunna pasarih zet an lak hnuah pawh chuan an thil sual tih chu an la bansan chung lo a. He thawnthua thil rapthlak ber mai leh thin ti ṭhawng ber mai chu an la ti zui. An chhungte zawng zawng an thah zawh hnuah chuan Naveen leh Sonam te chu an awm mai mai lo va. A pi Buri Devi ruang bul lawk maiah chuan khumah anni pahnih chuan sex an hmang zui. Anni pahnih chuan thisen an ngam miah miah hle mai. Police te chuan investigation chu tih chhunzawmin an inpuanna te, finfiahna te hmangin anni pahnih chu court ah thiam loh chantir thei turin hruai an ni ta. Sonam leh Naveen te fingerprint te chu tualthahna hmunah chuan an hmu chhuak vek a ni. Chu bakah sleeping pills an leina te pawh chu an hmu bawk a. Chu damdawi hralh tupa pawh chu a inpuang ta bawk. 2014 September ni 14 ah chuan Session Court chuan an chung tang chu a rel ta a. Sonam leh Naveen te chu mi pasarih zet an tha vangin thi tura an chung thu rel a ni. Sleeping pills an lei theihna tura puitute chu dam chhunga zel tang tura tih an ni bawk a. Tichuan kum 2018 August ni 18 ah chuan High Court chuan thi turin an chung thu chu a rel nawn leh a. Mi pasarih an thah hnua ruang bula sex an la hmang thei zui chu court chuan a hre thiam lo hle a, chutiang thil chu misual turu lutuk lo chuan an ti theiin an ring lo a ni. Amaherawh chu an thubuai chu Supreme Court lamah kalpui chhunzawm zel a ni a. Kum 2018 October ni 12 khan Supreme Court chuan thi tura an chung thu a lo rel tawh chu sut sakin dam chhunga zel tang turin an hremna chu a lo tih nep sak ta a. Sleeping pills supply tute pawh chu pawisa an chawitir hnuah chhuah zalen an ni ta bawk. Supreme Court thutlukna chu mi tam tak chuan mak an ti a, Sonam leh Naveen te chu thi ngei turin an duh ni. Enge nang Supreme Court rorelna hi i ngaihdan comment lamah lo sawi ve ta che. A tlangpui thuin Supreme Court hian thi tura an chung thu a rel sak te hi an hremna a tih nep sak viau zel mai. India ram dan hi a tha em em mai a, mi fel te tan pawh a tha a, misual te tan pawh a tha tho mai. Eng pawh ni sela court rorelna hi keini khua leh tuite chuan kan sawisel thiang lo va. Kan sawisel a nih chuan court rorelna zah lo tih te pawha thubuai siam sak theih kan ni bawk. Chutih rualin Naveen leh Sonam te hi chu an sual ve mah mah bawk a ni. Supreme Court rorelna hi kan dem emaw, kan lo beih let emaw thiang hauh lo a. Amaherawh chu zahawm takin a tha tur zawk sawi criticize ang zawng chuan rights kan nei ve thung. Zahawm lo taka court rorelna lo sawisel chiam chiam hi dan kalh a ni tih hre ta ila. Mitin roreltute thu thuin an awm tur a ni tih kha engemaw chenah chuan kan nunpui a ngai ve bawk si a ni. Awle, tun tum atan chuan kha tih zawng kha lo ni mai teh se. A tawp thleng a lo ngaihthlak zawh vangin ka lawm a, lo dam ula lo hrisel ula, Pathianin rem a tih chuan video dang nen inhmu leh thuai kan tum dawn nia.